ram huai pate pasari bai vanlal thaki mosai lo tlai khat chu kan thian hoin ni danga kan ti thin ang thawin kan veng then om ral le lama chuan zu kan in khoma helai vel hi are in thingkung te po alo om ve nuala a chak de a sipai hoan om le a thil sual ti nan po mun nuam tak chu ani chuan zu kan in kan ti tui khop mai khua po thim tran tlai ni tla a sen chiai to a kan veng lampang po light an on deuh vek to chuan le zu kan han thile chia chu kan om na lai taka chak tak mai ron tlan hi a om chiang mai zuno dis po kan da tele zu thlit to ho te po aleng chuai mai kan ding hal thapa enge ti chu kan in zot ngal mula ama khop mai mi hring chu ek te kong zong ma in ani thailo hrim mak kan ti hlom khop maya zu po chi thlit zom ta chuang lo chuan kan nei sa te po cho ei khama ina kan ti ta zoka kan ti tui to nen rui lu tu ka ho pakhat ma kan om lo ani ti chuan zandar sari le chan ve vela chuan kan nei sa ta in le tur chuan kan in mukhom le ta a paruk vel kan ni a kan kim le thap kan in na mun tur vel kan soi le a tlaya kan zu in na kha fin fia kan du ta tlat mai kha thil makha ti chuan kan in lungrual boka kan vakal le tangata kan veng le ral le lamin kara hian luita kan tura oma kan lai chuan mi te takte te pasari vel hi pakhat mi hring pa ngai tiat vel nen chuan kan ma chuan kan muta beng cheng su in ti pa chuan kan zui ruwa koi kan thlen chuan kan ral che koi a chuan alian ber chu an zuya sipai ho kong pui an kal lai chuan motor a ron tlana lai tin a ron chhun don vel ti a chuan an bo daya ram huai an ni ngai ti kan hreta a kan hlau lutuk chu kan let chaklom khop mai kan ho le ngala kan venga chuan chol pain kan ti ta a amak kan ti tlang hlom khop mai zawak lawa kan ni lai chuan komthlang street light in in park vel det na atang chuan chak tak maya nu pakhat kor fual dum trial ha a mel chu thin rim mel em amit po dum lian lampang hi aron chho mai chu in nai bera kan tlan lut vek torchlight tenen kan en kuala puiting deuh tenen eng ma chu kan mulo ti chuan dar kuala minute som panga vela kan hota a kan ina hlafal boxi a ka doi ve boxi ka thian pa te ina ka riak ta daya kan zu le ka thingrem cha bi abo lai po tu man kan hretare reng lo ani pulian khamathil ton mak by rexius thasikovo wanglai takni in ka hreta thalai ti taka kai ni thian ho chu zan khowot tak noya chuan in ti lumnan kot zol rem taka chuan mei chapin per khuang tenen chuan kan zai ang vonga chutia tui taka kan zai lai chuan pati ti thiam tak mai palue chu kan bula ron in zep lut ve in kan zai chu aron zom ve ngal mai boka kan saklai mek chang top na le athunon kan sajau chia per khuang thai atop rol chia chuan palue chuan pulian khama kha choladam in tuna hian kan bula hian om ve se chuan zan khodai tur thing tu ram nai mi khu kan putir tur ti pa chuan kan mei chu achom thabol mola chuta per khuang ni lovin pulwai zok hian min han oi te se o ti ril rupu ni om tak chuan kan per khuang chu rem lai hung vatin pulwai lam hoi zong chuan kan beng chu kan tun ngal hru maya seizel te ti non ngai lovin pulwai chuan zai vor tui lai topa per khuang hun sana ama lam kan hoi thap na chan chu chan na chu nui ver chungin bul tranin min han peta alom voi khat chu lo lama kan tul wang lai tak hian kapa nen chuan lo lama chuan kan liam thale ta alom chumini chuan ni hi sa em maya ina tanga kan tui pai chu kan in zo vat renga chutia kan tui pai kan in zo nu chuan chon ho her hret hi ani to ang kapa chuan kan lo mong lama om si tui chu kan zuk tha lange ti pa chuan si om na lampan chuan aliam thave ngal maya kei po chuan ka na chu thok ve zelin
chutia tui taka kaleng mel thai ngai tu apa lo ka thlo tur lai chuan kan lo mong atang chuan ka pa thin rim orol ka hretatlat mai chu ai ngai that thak lo chu savom in ro sa thoma tel tlat chu ani chu ta dan pa ngai ani lo tlat mai ti chuan ka hrei chu ngal watin thom lo chuan a lampan chuan kalim thlat ngal zoka a hmun ka zu thlen chuan patling hlam ni dan vel awm atang chuan kapa le savom sum nga om bor vel hi an lo in chau ton mek chu ni in kapa hi atlangwal chak that lai po kho khat tlangwal huai sen le mitlom ngai tia khol kho kai ngat thei ti taka chu savom po chu achem tum nget taka hum chung chuan zam ngai lo wa la keima ti pa chuan a hming chu hlo na orol thempo tel lo na nen chuan a chal khum ngat maya anin kara chuan ta zep watin kapa heng te chu itan eng thamani love ka in zirnan min kian ta che ti pa chuan ka hreinen chuan in ring taka om chung chuan savom lampan chuan ka pen pheita enga ti te renge kha savom ka ama lo ka huai sen taka lo in ro sadur kha kapa ne na kan mu ve thei lo savom mu thei si mu thiang lo aroin in lar nge ni alam pana ka phei chu a hnung tol ta hruka chu ta atlan cheta dai mai keila chuan mi hring po za lawa kapa ngei mai lo in ro sakhum tu chu eng tin ma te lawa chua ka tumbi khau lo mai si a chu savom tlan chia chu zui ngalin dam te la thak lel ve tho ringin ti hlum ngat aya among tama voi thum vel chu kapet ta hra mani kha olen lai chu in voi kha chu sate nau deuh po chan chu tur aom mia lo mo ti in zan thum ta tur chu chum tur funin sachang ram riak tur chuan ka chuak vele peka lo mole chutia ka kalta chu si nuam tak mai pakata hian sanu thar lam deuh hi alo chiar dep maya karil ru te chuan a that don hi ta hian chang te ang teril ru chung le lo tling in ring tak chung chuan thang te do na tur vel te chu mel kol pa in thingkung rem tak mai ka mungal lo boka ta chuan thang te chu do ngal mop in ka zo nu chuan ka ri na buk tur chu arem la ya sual le ngalin chumi ka zo nuwa e rong te ka bol fel le nu chuan khuapo alo thim tran to a man mo vak lo chuan ka zan ria cho chu ka bara ka ei zo meu chuan khuapo alo thim fel ve to a sial te ka zuk le te nu chuan ka sachan na tur lampan chuan ka kal ve ta a ka thang te do ka thut fel nu chuan sa chuak nga pa in ti in thom dim taksi chuan zial chu ka zial khol ta vel mai maya reife ka thut to nu po chuan sa chu soi lo a thom tak nial po hriat tur ala ommi lo jinia mole sanu thar lam tam nen amak chu ka teril ruve de uhlek chu ania ma se do thei tak chuan ka thu chun zom taran thowa chutia ka ha le de nu chuan si mong lama tang chuan thom aron om ve ta ma se sa thom ni lovin mei chhlim nui or rian nitlat anui thom ri churon nai chho zelin kei po chuan tu tak chu ni mo ti a ka zon aron thlen hun chu lo ngakin ka zon aron thleng tre to tia chuan a thom chu si mong lam bok atang chuan aron in tran thale te tlat mai chutiang ai ang bok voi thum vel an izel no chuan mizai dam tak kalo ni bik lo nen ka thin chuan tur talovin ka sachana atang chuan chuk thalokin ka sachan ho chuak ngam lo ron ti ti zo tu eng mi po chu ni ro sa ai tala ka van hon don che em ti pa chuan thom lo chuan na lampan chuan ka si det met eng chung chuan katlan thata alom thom ron chuan ka thleng tre pang ti chuan thom ron chuan chu a hlata zel maya kan ka ho ne na ka sachan lo cham na chan tia an mu tura hon ka du te reng nen sanghal tri ang vel ka ni ka ha thon chiang sin kan then om nu pi thangi vok pui no ruai lai hi abo le pe ka lom then om hnai vai ho chuan kan zon puya ni thum vel lai kan zon nu po a kan mu tak lawa chuan sapui cho atang to aniange ti in zon na chu kan top san ta a chu tiang ani ta ga chuan ti in kei po chuan lo lama atul zol thok turin ka fe san ta a tlai lam lo sul fe hon a hun vel chuan kan lo chu chua sanin in lampan chuan ka hong ve ta a ka kal zela
pu thua ma te lo zon ka thleng don to dia chuan kong chak lama chuan pi thangi vok pui no hruai lai adum a zakrang ngei mai chu thing hlim hnuai a bok lai chu ka hmu ta hlau mai khal hon sak tumin ben tho mai chu kan tuma a tho thei ta tlat lo mai animo aril tram chaw tong khongang to ani don hi ti in ram hrui chu ka chatta sok soka a ke chu ton betin chu tia chaw kal thei to lo na chu ti in ka pu thon sak tar ngota lom pi thangi te vok pui kha asum zat chu ka hrelo na in ka mu na mun le ani ning kar ka hlat ve dewa wangin ka chaw ve trep chu ani ama ero chu zan lama lengi te run kan kaya ha chu bo le duwa mai ani ti in pulian khama thil ton danglam tak tak te chumin hrilta ani kavan khur na satak em bai khum te hazat chak chuak he thil ka post tur hi kan then om pa to na nia ka ton angin kan ziak mayange voi kha chu bu seng zo hlim la thian keima in sathang kampa le cho chi khong turin riak turin ka kala kan lo hi a hlat tham em awangin dar khat bor vela ka thleng chawa eng vak ma na tho tumariak kani lem lo wangin sanhu vel en ngal ka ril ruka thama chuan ka thil a then khat chu ka da fel ngal sok soka wawa chuan ka lut phei ngal maya sanhu chu alo thel san suna karin na deuh dewa chuan thang pathum sakhi thang bik le sanghal thang pakhat ka kam ngala arin omboka ka hriata wangin ngai tha takin thlam lam ka pan ngal ani thlam ka lut chu amak kher mai thuk chu alo khutlat lat mai thlam hi kan ria lo chuan kan kal tlat boxi mian lut ruani ka ring ta dewa ti chuan zan ria te ka peifel nu chuan thingpui hang sang vet vo chuk han in le a ma ni chawari chuan han ti pui tur an om lo bok nen mut zai ka rel ta a heti lai hian bo rok vo wang lai ani ka mut bu tur ka siam fel ka mu chia ti chuan thlam ban pakhat hi aron in soi dot maya a ri deuh thot nge ani tin thlam hi kum top lampang ani to awangin arop ve tran to boka ama a han tliak tur ani ka rin lo em awangin kamu chu man mo ta ka thawin thlam banga chem in thia chu phoi ngalin katlan chuak ngala mei chia ni ngai tur fitli bor vel hian thlam ban chu alo chel ran maya ka van phu chiang tak em ka tol ngal dora ka tha khur tlat thleng ruai noya chuan amit pahnih chu ade rol maya eng ma ti na chang po ka hrelo chem ka hum ti po ka hre to lo ti chuan vawlam panin a chuk thlata a wawalu rual chuan waw khok rum chuan nui thom ka hrele ta a ka thakhur lok chung chuan ka lu san ta a ka omanuam thei lo dik tak chuan ka hlau ve thlot ani patling ma ni la ma ni chawaram hlataka le ngal ma se ti ngai na dang om si lo ka ngai tha thei bok si lo han zan ho do ni la a hlatham si ti chuan mei te tu engin kameng ve renga thom ngai chang reng chungin dar kar khat vela po thom anei tak lawa chuan mut zai ka rel vele ta a ka van hu phur tak em han mut che chuan thla alo muang ve do niang chu dar kar chan ve vel oma chuan ka mu hil ve ta a jinglam dar thum vela hian ka har hlol mai thil rimar ma ri ka hretangal kanin ben kang chu thlam ko da bel hloi mun atang ani thom a om ni mi pawli vel ni om tak hian an lo sik ni hian a hriata an phun nu anu a an soiro ka hre thei tlat lo ka tho chuaka chem bok ka chu le ngala ka tha po khur to lo tun tum chu ka sat man nge yang ti in ka ril ru ka ti pau khau luya kan en dak chu le an mel mol kha ka mu chiang boka sam tle ma zong chu an nei ve mit mu var tak le lian tak kor fual trop ne nu an haveka pakhat mai an ni to lo le ngal van vara chuan an mel alang chiang si an van mel che tak em ka chem chu ka hum ru to khop mai thlam kong khar chu kan nem tol ria ya ma se ka zam ve khop mai min lo mu ve reng ni om hian an ding thap maya ka chem chuan ka vom pop maya kabul loka chuan an lo om chop chila an han in siam che tak mai chu eng tin nge tun thleng hian pa ngai taka kadam thei ti in ka ngai tu thin
rồi in boruak a chuan an tham rala an borual chuan thil ui tak rim hi thlin a ron beng le tanga la khatianga thil rim chia kha kala hrengai lo leilung po alang chiang tan to khop mai ka hlawin kala ding khong renga tongri ka hriat chuan min ti har zok mai kan lo lua chuan kan nu le a thian nu chome la tur local thom chu an nia patling kum som nga ral kai to po ni la kala hlawin kala khurna sat ber trumani ang hetiang lama chuan ka huai lo ve ro pui si a ti in ka pa thian pa chuan zoi muang dam tapin athil ton to chanchin chumin hrila in sa hlum na rap thak bai arpia ruat puya kol ni kan te lai chon khote takte mai in jathum bor vel lek omna aizola tanga kilometer zaton vela ya la hian kan om thina khuwa mitin ti theideu tho mai chu lo nei ei zong kan nia classic wang lai tak tak in tran chau ma deuh ber thalai ho lai vel hi ani to ang chung hun vela chuan christmas mama tur in tuakin mi zong ram lama an bo zo ti tia chung lai chuan kan khu anupa te chawa khosa kum khat emo bor vel chau lom hian tle malo fal deuh pakata hian zu an thlor duna an pa zok chu an hi a cheve khop maya anu pui hi mi hriat lai le hriat lo lai pon voi tam tak ka that mayang che ka rek lum mayang che tin alo vo fo to thina an zinga chuan ramwak pakhat mi zo tong thiam lutuk lo hian azufin ve boka zankat chu an ria pui pa le pa ber chuan in ti thiam lowa an ria pui pa chuan nunglama tang chuan alubung trep deuh tho in asat mok maya chuta abo thluwa ada rem te a adula thin lang huai khopin an sat le a ari la bonoi boka chutia pasal sa tak chia ma chuan mei chia chuan tlan che na chang a hre hlawa a tlan cheta a zan thim tham noi ani boka abir thuai theya an ria pui pa chuan zong vat ma se a mutalawa laita aum na bulvel a en lai chuan fin chu in aka puan te na hupa a thori a hriat lo nan ti in ti chuan a sa tu pa chuan a kal san ta a tun thlengin a chin hriat lo in a bi bo hlen ta ani anu pui chuan khuwa mi te pun vatin a pasal ruang chuan hlawma hemi bo ruak hian kan khuwa le a che vel thlengin a chian he khop mai nu naw an ral khela a that tu an laman boxi lo chutakara a thla la chuak le ngala no pang chu seila nutling tlangwal thlenga zan chuak ngam an mang lo ani ti chuan pa beran phum liam hnu tlaya chuan keipon kala hre chiang khop mai an in omna lam adai fem ve boxi a tun lai ang hian power supply tha om lo le ngala kanu hian a fa te hi khuma minut pui diaka bati pani kan chia kapa chuan kho har ina min kalsan dona kanu chuan omrei lo turin a cha lom loma kho har ina zairi ti lo chu thom ri fa wang khop mai zandang anga kholai tlangwar rui por au po an om mi alawa chutakara athla in che te tho tan meka kan kho mor fem lama unau pani in tukvera limthla an mu thu te an soya thita te then om nu in an parda phena mi om ang tla ta mu thu te asoya alo ema wangin parda zong hlip veka anin riak tela afang ti te ani le zela chuara bel khoi tu om lawa chuat laia vom so chok ani thu te kan han riat phei chuan thla muang lo nge mai zan tin deuh tho chuara bel vom thlak ani zia wang chuan ar po ti ngai na hrelawa atua an kholama kir le a an in chu thiat mai turin thu ati tu a arem ruat ang chuan an thiat taringota an kholama ani po kir le tangot mai ani an in zone hi ahun lai na chuan zan lai tan tlang ngampa an om ka hrelo hial ani hetia an in an thia nu hian kholama chuan are zui ve maya are hlen done mokan ti lain paita thingzai pani in anin sa na thama hian engma thil thleng hrelawan ni boka an riak ngot maya an mutir lam chuan engma an hrelawa zana reideu hnuah thlam kota room ria om tamaya che dan tho chuak ngam lok lowa chuta tho lo thei lowin
tham anh soi ta chiam maya hetariak pani te mi kol rong ve takan ni ve a engan nei ang tem ti eng vatin anin siama azana zanin an chua san ringot mayani an lo nei berariak nu pakhat pon tlaya abung aban tlai ni in an lo monga room ri a ria a hlau lu tuk chu atong chuak lei thei lawa an zong yal nuwa a sei thei ramani zanram wak tam takin aum na zone a thi na mun an thlena piangin a thoman hriat thu an sei fo phu inni thlanga mi ti ram anin sa hlum na hi alani rengani thil makka ton nge bai ki masai lo sang ni pathome mo sang ni pali khanita in ka hria college kan kalain tu khachulume turin ka chuaka republic veng kongpui exar pa in ti in ke in ka chawa college pakhat aming soilo sham mayang bul ka thlen son kong sira in pakhat chong thumna tukvera chuan kan classmate mei che pakhat ma mi ti in phu mayang hian ha alo nota kongpui atang chuan ka han en chawa ehe I thau chiani mo ka han ti fiama ma mi chuan toothbrush lam huam de tun in fia wak lo hian te ulo mai khongai kaldon iwa ma ve aron tia ke chuan treasury lu ka han me ti range vo in first period in am katia ma mi chuan kutzai jir hian lok o ti ni om hian a kuta zapa tukvera tang chuan a bo zoka avain thu afaya toel darbat chungin aron dak le a tar mitaron bun boka first suka nei lo bas kan chuang ho le dial ang chu atia anui varvara ni e katlai don tlat ka han kal photang e o katia o ni phot le atia ka kal santa a vana pa hol noya ka lu chu ka han meta dariat vela ke bokin ka ho thale a cho e kham chuan tuk danga college chan ve college bus ngak thin kha katlai dawa taxi in ka kalta a college a chung class ton ma in thian tenen kan ti mai maya reipo kan thut ma chuan ma mi chu thian ta pathum vel nen an ran lut ve a ka ma chi a chen ran thu a ke chuan nui chung hian tugin khai van tho tlai ve mi kan exar thau to a katia ani chuan khoya mo ati tamaya ke chuan ele republica khan mole katia makkati dewa ma se min fiam emokalatia mami chuan republica ko om reng lo lai pui tlang hostel a lom ko om tuna po hostel atang in lom kan ron kal ati tamaya makkati lu tuk chu ka ngoi ta reng rengota khati khopa chiang khan ka muwa kanin bereng boka midanga ni lo ti ka chiang lu tuk ama la chuan thil om zia ka han soi don dek ka oi ka hlau ati ta zel maya ka ngoi sana midang bula po chuan ka soi du ta lem lowa ni lengin ka omanuam talawa zana chuan ka thian pa tlangwal senior bula ka soya makati ve hle mai ani chuan khilai phei te chu ka hravek han zot chin te ang atia biking kanin phur chuak ta a mami ka hmu nei na chuan bel kan meta kan lut ta roi maya nupa ni om takhian tv an lo ena ka thian pa chuan lo beluama chumi hnu chuan kan kal chan thil om zia chu kan soita a mami lo da na tukver chu ka thut na thlang mai ania an pa jok chuan chu tiang rual mei chia om kan nei lo reng kan om puinu han ti do nila karma sa kan an kholama a ho dei to boxia kan nu pa chin kan om ni jana tu ma dang kan in riak lo atita a makan titlang khop mai min nui bai ruai tluanga the red devil mar pachal champhai veng pakhata hian rol thar kumsom pariat mi hi tlai lam dar nga vela an chen ina ain ok luma chu kan rol thar ruang lumen tur chuan zan dar riat vela ka thian pa hian minun soma tlaiwar huainan ti in ka thian pa nen chun zu kan la a kan venga in pakhat nu parek ina an lu thin an nu hi amul hluma an pa hi stepa atlu lumbok veng chunga mi ten thla an hmu thin na hmuna kan zulak chu in turin kan kala kan lu chia tia hian ka thian pa chuan tunge tuna kal chho kha tin min zota ke zu in chak to chuan ram huai niang helai hmuna hi chuan an hmu fawalom ti in kan zu in tur ta chu phorin ka thlingal mop mopa
rei po kan thut ma in ka thian pa bok chuan tuna han kal chhawan om ti pa in a phone light on ngalin kong kalama tlan pheile a rual ngala rei vak lo wa en kwal chiam nu po in tu ma awa mulawa makati thu le a hlau deuh thu de min hrila kei chuan I hmusual mai mai niang ti in ti pa chuan kan in chhun zom ta zela chutia kan thillak a chan ve po kan lein ma chuan thliwat tak mai hi aron thowuk vuka chu in ram ve to tak mai rang wathen khate chu aron chem ri ta shok maya chople chilin hlauna hian min man ngala chuta le kan bul loka chuan mei chia za em anui ri hi aron chuak ta thut mai ka thian pa chu a buai zo ngal vek kei chuan bang rel thing zai bungan man chu to thla in ka thian pa hne na chuan kal masaro ka mu chu kalau vuang tin ka thian pa chu kal masak tirin arang chu in ruak chu kan chhuwa san ta ngal ringota ka thian pa po hongam lovin kan ina ariak ta ringota chu thom kan hriat nu zan thumna chuan ka thian pa nen chuan zu kan in le a kan thom hriat na khan I vakal leang va fia teang ti in kan vakal le a kan thlen ma in ka phone flashlight chu ka on lo ka kan lut che ti in ka thian pa chuan flashlight kan on ve nge ti in a phone flashlight chu on a han tuma a phone chu alo heng tatlat mai chu ta avamak ve mole ti pa in ka phone chu ka han en ve china picture kan ena kan slide ton sek ang hian ka phone po chu ron om ve ngal ta mai ni chu ka thian pa chuan om rang na chian ni lo ani hi ho mayang aron tita kan tlan chu asan le ta ringot ani a hnu kar khat vela kan thil ton chu hria in veng chung mi te point chu hmuna an thil mu le ton te anwan chei chuak ve hloma ko khan nu ho le pol sang ten tong trai na an mang hia lani ka thian pa nu thlasang bai rem sang ren thei ka thian pa nu hi doktora ain entira tai to taka chuan lo ho in a chung ten chuan a top na ni tur in cho chuan kil tlanga chon ei kham chu ka thian pa nu chuan doctor dam doi cho chu dam pui ngei be sei chuan a ei ta a ma se chu dam doi chuan a chunga anuna ron na alan tir ta zoka dam doi chu lo expire to chu ni in a ei tang rei lo te a chuan thisen hlir chuan a luak ta char mai le dar ka ratlim ta lo anun na chu a top ta kan thian za ho chuan kan thian pa nu lumen tur chuan kan kalve loma khohar in riak angin atuk zana chuan kan thian ho bok chuan kan riak lut ve a ka thian pa naw nula hi zanlai chuan amut pui ten chuan an thom reng maya maka lem ka lo la lova an hnu kum khat do na chuan khami zana thil thlenga ti hian min hril ta a fanu ka thian pa naw nula chu zanlai hian akelama tangin alo man thin chu alo ni a zan tam tak alo ti buai thin a hring tunu ngai ma ni se a hlau le thlap hang chu mu thei lovin alo om fo chu alo ni a an kom thlang maya nu pareka ko save an oma an hming ka hreveka ka soilang du lem lo anuam lo tlat mithinu kor alo ha kho sak chu ni in zantin mai chuan an thing rem te chu alo in hai dar sar vek chel maya korapek ma chuan an thom nuda na chu a hai sak ta fo awang chuan in hre chuakin a kor kalkola wang ani ti in a chung te chu a pet ta wata an ina po om ngam loin an ria chho san dai hi alo nia a hnuah chuan thom hriat tur a om talo amak ve ang reng khop mai a fanu thla in a that bai nd ke zar zo liana he thu hi no pangte kan ni lai thil thleng ania kamang hriat thei ruai chawa tun hnuah hian a chanchin kim chang ka hreta chawa rap thla ka ti in ka khongai ve khop mai an khuwa hi katar lang lawanga an kau hran loina nen a chan chungoi reng chung pawmi poisoi theina ania wangin an hmingero thup nga in ka hrelawa an boral to boka he thil thlen kum hi kum sang kha jakwa somkwa pasari vel khani in ka hria an khopa min hril danin ole he kho hi in za som ni emolep tin na khuwa nia pizowi hian fan du om tak hlu te ya an pa pulal tran pu hi hlu te pian mai na borala an nu fa kho san nia hlu te kum sari apum hlum to nge a nu fa hlim takani bok
ma se nu hi mihlim rui kan ti ang chi mihlim kal sual zol neya in ngai ang chi hi ania o a hrefo maya tum khat phei chu thal ni sen satline ru sur turin atong traya aron sur ngal buan buana mitam takin pathian zol neya ni an ring man nge nge ani ma se ni khachulowa fe line o a hrele a chu o chuan i fanu kha chek hlumla i tong trai dam le mayang ti o a hreta a aring min ta mia maya ina ho nu chuan a fanu school bang ho khuma tui takalo mu hil chu dokan chunga dim te hlangin chauka an hrei pui da chu a fanu kum sari leka upa chu a ngonga ring ru tliak nop khopin voili a chek tamaya a fanu sual na eng ma nei lo re ru thiang hlim tak mai chu a chek lum ta der mai a thi jian nu chuan a tong trai ta ngat maya harti re nga nei talo zan khuwa tlaivara a tong trai pon om zia nei lo a ril runal tuk chu mule mal nei lovin a oma ma se an then ten an thom hria in police an phone a fanu thattu pizowi chu an ron manta ani hetia zel atan chung hi kum khatania atan chung hian an in hi kal that thlap ania ma se thom atamin no pangdui ri te rak vak thom te le no pang trap in nit fai thom te an thra thina an thenom te pon an hlau ve thin hle ani anu pizowi zel atanga ron chu hian an ina acheng thun zoma a fanu thla chu a mu tamaya zana phei chon an thenom te ina ariak nge thina ma se theilo china lo om ve a zan khat chu hre tak chuan an ina ariaka a hlau ange in a fanu thla chuan amut nuwa aron soi sata a an rita bur maya an thenom te soidanin pizowi hi arak masazok ania anu a fanu o hi hriat chun zom le ani awangin mi pahni an ni ti hai rual ani lo kongka le tukver kal that vek ani awangin lu mai po thil har sa nia an thenom ten kong khar chu pon lamatanga an kar chiat nu chuan torchlight in chung chu an han chun kuala an thilwa mu chu ara pom nge mai pizowi hi an in chhong kai lon kianga ring ru tliak ni om takin a ring bil zongin alo thia akianga no pangkum sari mi vel tura upa alu ero avun puin ala tuama wanga uai nup mai hi alo ding ran maya min hnung chona alu uai bung trep ero kan lam aron hoi thla a kan rapin kan rak chel chul maya in chung lam stepa chuan alon chowa abo zuita ani tin pizowi ruang a hian kutina hamna se na le hria che na atam ema thi dan pa ngai lo taka thi ani ti achiang reng mai